Thuruk, Bungkuana, Ziaktu Tony Ralte, Zoliansanga chu a vei vut vut a, a rilru a buai ve det. Enge a tih ang a hre lo. A pa ngeiin Sangtei nei turin thutlukna siam turin a nawr ta chu a ni si a. Engvanga khalai hmun a va kal kher kher kha nge maw a nih le? A bul chu Amy vek. A ni lah hmuh tur a awm hlek lo va, thei reh takin a reh vawng vawng mai a ni. Nupui nei thei dinhmunah chuan a ding tawh ngei mai. Mahse, a nupui tura a nu leh pa te hualchak hi a hmangaih tlat si lo. Chuti a hnekin a hne hluah hluah a ni ber. Mipa a ni a, thutlukna fel tak siam a ngai. A dam chhung a hmangaih miah lo nena chen dun chu a zuam meuh lo a ni ber. Mahse, video kha a darh chak nasa si a, Sangtei phei chu mualpho tak a ni. A nei lo a nih chuan a inthiam thei angem? A duhthlanna ngeiin sex kha an hmang chu a ni bawk si. Hrai ruih a nih chu a inhria. Mahse, sawi mahse, tu khawkhain an awisak a ring lem lo. Hotel manager a va biak lah khan a va biak lah khan a lo bang bo a lo bang bo em em bawk. Sangte nen an inbiak phawt a ngai a ni. Sangte number chu a hmet chhuak a, Hello a rawn ti ngui raih mai. Kan inbiak a ngai, pawn lamah erawh ni lo se, ka lo kal mai ang a ti a. Sangte te in a va thlen chuan a nu nen an lo awm a, a hmel chu a tla ve dawk mai. A cher deuh kuam bawk a, a ruk tak chuan a khawngaih ve reng. Mahse a cho chu a ni a, a tuar ve tur a ni. A nu chuan thil awmzia a hriat ve vek avangin Sangtei room a an lut dun pawh engmah a sawi lem lo. Khumah an thu dun ta reng a. Damdawi kha tuiah khan em ni i pawlh? Zoa chuan a ti bung nghut a. Umm, a lo ti hmiah. Tinge? Min neih theih nan a lo ti leh tawp. Hmeichhia hian an duhna ah puichak an lo nei lo tak tak a nih hi. Neih tumna chu ka nei hran hleinem, Zoa chuan a ti a. Sangtei chuan a mit a khap fak fak. Ka lo luh khung mai ang che, a ti leh hmiah. Zoa chuan he nu hi mak a ti telh telh mai. A mi ze zawi raih ang kha a ni miah lo. Engpawh ni se chhungkua kan inrawn tlan a ngai a ni. Min tih mualpho tel ve avangin case ka file thei a, mahse mualpho nasa zawk i ni a. Ka ngawi ang. Inneih erawh tunah mai chuan ka thei rih lo, a ti ta a. Sangtei chuan thawk la halhin, Emi vang em ni? a lo ti a. Maithei, hmeichhia min force deuh tute hi ka ngaina lo bawk, a lo ti chang nghut. Zanriah an ei laiin Sangtei nen an inbiakna chu a sawi ta a. A nu a ling leh phat, a pa in a khap ta hlauh zawk. Buia, ka en ka en che hian i hmangaih thei ngang lo niin ka hria. Tunge i hmangaih dik tak chu min hriat tir la, kawng kan dap mai aniang chu, a pa chuan a ti a ti ta thlawt a. Tih loh lo a nih chu, Sangtei mualpho zia saw in hre pa fa na nge? In va nun rawng ve, he inah hian Sangtei bak a rawn lawi lut lo vang, ka la dam ve ṭek ṭek chhung chuan, a nu chuan thawh hmak pahin a ti ta mai a. An pa fa chuan a nu chu an melh dun ngawt ngawt. A duh a, a mualpho alawm, video a lo cover te, damdawi a min hrai te kha a duh thlanna vek a ni. A nihna takah chuan a lakah hian case ka file thei. Mahse ka khawihna sang ber avangin ka ngawihsan. Chu chu lawm rawh se, ka nei dawn lo, ka thei lo, Zoa chuan inring tawk takin a lo ti ve hmiah. A nu pawh a beidawn hmel rawih mai. An plan flop tur chu a ui ve hle a ni ta ve ang. Zochhingpui chu a inbual sar sar a, a taksa nalh zet nal hen chu a chul kual a. Darthlalang lian zetah chuan a saruakna zawng zawng nen a in enkual vel a. Amy bunker ah hian a tum reng thei dawn lo tih a hria. A chhuah hma ngei a a pa zawn chhuah a tum bur a ni. Amy chhuah hlanin a lehkhabu leh file a hmuh theih zawng zawng a en tawh. Mahse a pa zawn hmuh nana tangkai pakhat mah a awm lo. Chairman leh a nu hian eng thil emaw tak eng thil emaw eng emaw takah ruahmanna an siam dun tih leh ruahmanna chu amah vanga thleng a ni tih a hre bawk a. Amy chu a nu atan a pawm thlap tawh. Tin, tina duhin a nu thattu tak tak ni se hetah hian a hum reng duh lovang. A putea lah a ngaihtuah viau bawk si a. Ni tak, a putea chu eng tak ang ang maw? A va ngai tak em? Ani pawn a rawn ngai ngawt ang. A inbual zo a inthlak lai chuan Amy a lo lut a. Atea chu a tha zel ang chu maw? Zoe chuan a lo ti a. Umm, amah hmangaihtu Dorothy in a enkawl alawm, a tha vat vat mai ang, Amy chuan a lo ti a. Anih engtin nge ka awm zel dawn? a ti ta a. Amy chuan a coffee no chu a sawi hliau hliau va. I putea saw dam se, Dorothy te nen in pathumin Goa ah chhuk ula ka duh a ni, a ti thawp chat a. Chuan nangmah hi, Zoe chuan ngaihtuah hmel zetin a lo ti a. Kei chu ka tha, ka chungah engmah an ti hlei ne, an ti thei hlei nem, a lo ti mai a. Mahse min rawn zawng hmu ta se, a lo ti leh a. Ka awm alawm, a lo ti leh tliam. Emy, sawlai kawngkhar hlui deuh tawh saw tuman an luah lo em ni? Zoe chuan a lo ti daih a. Emy hmel lan dan a hmu lo thung. Aw, luah loh pindan a nia, an ti fai ngai tawh lo bawk, a lo ti vat a. A nih te chuan sawtah sawn biru ta mai ila, ti fai ila min zawng hmu nang, a ti sap a. Emy a vir zawk a ni ber e. Ni lo ve, naute sawtah sa chuan i awm thei lo vang, a ti tuar a. A insum hman lo a ni ber. Zoe chuan mak ti deuh takin a nu chu a melh a, Ngati maw? a lo ti a. Ih, a, saw pindan saw a hrang alawm. Ramhuai chenna hmun a nih saw, ka awm tir thei lo che, a ti bah nuai a. Zoe erawh a ngawi rauh rauh. Huai leh hrang hi a hlau vak tawh lo. Ariana thlarau nen pawh an inkawm fo kha maw? A nu in chuti taka pindan luh a phal a phal lo chuan luh a tih a ti chak sawt leh nghal. Saw pindan tla bal hmel zetah sawn tunge awm tih a hre chak tak zet. Amy chuan vawksa ti hrang chu lianpui pui a chanin a hem hmin a, thlai hnah a chhum bawk. Chaw hi a ei tam ngai lo viau. Zoe erawh chuan Amy ei chiam ei chiam chu tui a ti viau mai. Ngawi rengin an ei dun mawp mawp a. An ei khamah Zoe chu study room ah lutin lehkhabu chhah pui pakhat chu la in a keu niap niap a. School kal a chak sawt thin. Naupang dangte nena infiam leh class a thut ho te chu a chak ve thin takzet. Mahse a tun dinhmunah chuan chhuak chi a ni si lo. A lu a na riai riai a, a lungphu a rang hle bawk. Chutia a awm thut chu mak a ti deuh a. Thutkhawmna pindanah a va chhuak a, Amy chuan chanchinbu ni awm tak a lo bih ngur ngur a. Amy, ka lu hi a na deuh a, ka thinphu hi a rang lutuk bawk, a ti ta sap a. Amy chu rawn hawi chhuakin ngaihtuah hmel zet hian, Damdawi kan ngaihtuah ange, lehkhabu chhiar bansan rih la a tha ang, a ti a. Room dangah lutin damdawi a rawn keng chhuak a, Zoe chuan a lo ei a. A nih ka mu mai dawn, a ti a, Amy chuan a chala fawp zauhin, Tui deuhin muhil ang che, keipawh ka meng rei lovang, a ti sap a. Mu turin bedroom ah a luhsan ta a. A damdawi ei kha a chak deuh nge, a nau pawh a reh chhawm mai. A mut pawh a chhuak tan deuh nghal. A hriat loh karin a lo muhil daih. Mipa tawng bul bul thawmin a muhil lai chu a rawn ti buai a. A mumang emaw a ti hman. Mahse a han men takah chuan thutkhawmna pindan atanga lo ri chhuak a ni tih a hre thei. An thusawi erawh chiangkuang takin a hre thei lo. Chairman a ni maithei tih a ngaihtuah chhuak nghal a, a thu nghal vat. A pa chungchang an sawi leh mai thei asin, ti rilru chungin a tho ta ṭhem ṭhem a. Kawngka chu a inkhar phui loh avangin ṭawng ri pawh kha a hre ruai ruai thei a lo ni. Zawite in kawngka chu a ti kau leh hret a, kawngka bul chetah chuan a ding ta vang vang mai. Chuan, Pu Zira in a luh ruk mai chu i rilruk ta em ni? Mipa chuan a ti ta a. Tu aw nge tih a hria, Eric-a aw a ni, teh daih chuan. Kawng dang kan nei miau si lo alawm le, Amy chuan a ti hul hak a. Mahse, khawi lai takah nge a awm i hre hleinem, a lo tih sak a. A library room ah emaw, an nupa room ah emaw chuan a awm ang. An nupa room luhchilh erawh a harsa viauin a rinawm. Kawng dang nei ila ka ti ve tho, Amy chuan a lo ti ve leh a. Anih, Zochhingpui hi engtia tih zel nge i tum? Amy, i kawl reng tih hre reng chunga hre lo anga awm reng hi thil harsa tawp khawk a ni tih i hria em? Eric-a chuan awki hniam deuh zawkin a ti halh a. Amy chuan chawi sapin, Ni e, ka lawm asin i chungah hian. Ka lam chang i ni tawh nge min set up zawk tihah erawh ka la buai deuh, a lo ti sap a. Eric chuan thut hnaih chauh pahin, Amy, i thusawi kha ka ngaihtuah tha leh a, chhungkaw din ka duh ve a ni. Nupui neia fate nena hlim taka nun hman ve ka duh a ni. Ka set up lo che. Ka dinhmun hlauhawm zia hre reng chungin ka hum hram hram che u a nih zawk hi. Min phatsan a, tum dang i lo nei leh chi a nih chuan ka thungrulhna che chu i hre rei viau vang, a ti ta a. Amy pawn a ringhlel hauh lo. Ni ngei rawh se, thil hi fel phawt se kan pahnih chungchang chu kan la ngaihtuah dawn nia, a lo ti a. Ka la hriat thiam loh erawh chu Amy, Zochhingpui hi i eng nge a nih tak zet? Heti taka i ngaihtuah a, i hum duh zel hi. Tin, tuna i hum chhan leh society chhuahsan tura pui i duh hial chhan hi Doctor Zira i huat vang ngawt zawng a ni lovang, Eric chuan mawlhtu a neih reng thu chu a sawi ta nge nge a. Reife a ngawih vang vang hnuah, Eric, Zohlupuii ka ni a, ka la ni reng alawm. Amy chu ka hmai kawr a ni a, ka fanu hi ka duh thlanna ngei a, he pawl tana hlan ka ni hlan ka ni ngei mai. Mahse ka harh chhuak a, ka tlai deuh tawnna a, a theih chen chenah hum zel ka duh a ni. An duh anga an hman theih turin ka fanu hi ka hlan thei lo a ni, a ti ta a. Eric chuan a lo rinruk sa a nih avangin mak ti hmel a pu lem lo. Mahse, a ngaih erawh a la ngam zan lo deuh nge? Mahse, tunah chuan a nih tur ang a la ni chuang hleinem. Training kan inpe chauh va, Pu Zira nen inzawmna a nei a ni zawk lo maw? a ti ta a. Amy chuan hul hak a nuiin, Nei e, chairman an paihthlak hunah ka fanu hi hman an tum alawm. An duh dan ti hlawhtling turin. Chu chu ka rem ti lo. Tin chairman hi an paihthla thei ta lo a nih pawhin ka fanu hi ka la ven a ngai dawn tho tih ka hriat vangin a nia, chairman pawh ka vo lawk. Eng pawh a ti a nih phawt chuan a inpuanna zawng zawng saw ka thih hma ngeiin a fapa hnenah ka hlan dawn a ni, a ti a. Eric chuan, Chairman fapa nen khan in la inhmu thin tak tiraw? Thikna tel lek lek hian a lo ti a. Bunker-a ka awm chhan ber hi amah alawm, min zui a bansan thei si lova, a lo ti awlsam et thung. Eric chuan thawk la halin, Mahse Amy, Zoe bawk chu nangmah hi an enthla mek che a, i fanu chu hetah a awm tih an hre thuaiin ka ring. Tin, an dap lep se vek hunah chuan i hum zoin ka ring lo, a ti a. Chu tak chu alawm ka buaina. Thuhrukna tur dang chu pawn lamah a awm ngei mai. Mahse, pawn chhuahpui theihna zawng zawngah an duty vek si a, Amy chuan a lo ti hawk a. Pakhat chu a awm alawm, Eric chuan a lo ti khauh. Chairman Amy chuan melh kawk pahin, Chairman pawn a ti, mahse ka ti lovang, a ti hmak a. Mahse aman engmah a hre chuang hleinem. A hria emaw hre lo emaw, a pa sawn a fanu a hmuh ve ka rem ti lo a ni mai, sehchilh deuh nak hian Amy chuan a ti ta a. Zochhingpui a tum chawih. A pa chu khawiah nge a awm ang? A pa bulah a him theih theih tur thu an sawi vek. Mahse, a nu ber hian awm tir a duh si lo. Helai hnaiah leh he building chhungah ngei hian a pa chu a awm ve tih a hre thei ta phawt. Mahse, room a tam ropui si, khawi berah nge a awm tak ang le? Pu Zira chuan a necktie phelh thawl pahin a nupui bulah phelh thawl pahin a nupui bulah Matei chu va ko teh biak ka ngai a ti a. An nu pawh chu rang taka kalin Sangtei room chu a kik kauh kauh va. Aw a rawn ti chuai raih a. I pa in a be duh che a a ti a. Sangtei a chhing chawk. Phur lo zetin a pa te room ah chuan a lut a. A nu erawh choka lamah a phei nghal daih. Zoliansanga chuan neih che a tum lo chiang maw? a lo ti chang bawng a. Aw, hmangaih a nei ka tih kha tim daih hian a lo ti a. A nih chuan i va awm chilh mai a ngai dawn a nih chu a lo ti hmuk. Sangtei chuan, Mahse ka pa, chutiang em em chu ka ti thei lo. Khawngaihin, tinge a ni chu i duh em em, min hmangaih lo tu pasalah neihtir min tum a nia. Pa, ngaihtuah tha leh hram teh. A ti a. Pu Zira erawh a khawng tlat. Ka thu anga i tih lova i chunga thleng tur i hriat kha. Ka sawi ang hian ti la, engkim a fel a ni mai, min hnial hlek suh, a ti bo mai si. Tinge ka chungah hian i nun rawn viau, i nun rawn viau mai le? Sangtei chuan a lo ti nghat a. A mittui a tla lek lek mai. Mitmeng nel awm loh zeta a fanu melh chungin, Ka sawi anga i ti dawn lo a nih chuan sawi i nu lak tlak loh zet nen Inchunga ka thil tih dan tur chu i ngaihtuah ngam lo zawk ang, a lo ti vawt raih a. A pa nun rawn zia leh pawn lama thu ro, inchhunga keipui a nih zia hre tawhtu a ni a. Sangtei chuan engmah a sawi ngam tawh lo. A mi ze hlauh thak khawpa mualpho taka a pa thu zawm loh hlau sia awm chhan a ngaihtuah thiam lo. A pa hian enge a lakah a duh tih a hre lo bawk. Mahse hei erawh chiang takin a hria. Zoliansanga nuin a pa kuta engemawni thil a hlan atang khan a pa chu a hmanhmawh hle tih a hre thei. A tleirawl chhuah phawt atangin mipa kawm phalsak a ni ngai lo va, a nuṭa te erawh an zalen hle si. A nu nen a pa thinrim kut an tuar fo va, kum hnih liam ta atang phei kha chuan a pa chuan sal ang deuh thawhin a sawngbawl a nih kha, a chhan a hre miah lo. Zoliansanga nen an inhriat tak hnu atang phei kha chuan Zova a neih theih loh chuan tha a vo reng a, Zoan hmangaih dang a neih thu a sawi chhuah tum phei kha chuan a hmangaih i nih hma loh chuan i bei tur a ni a ti a, a ni lah in a lo hnial ve si. Room thimah ni thum leh zan thum lai a khung a nih kha. A pa rapthlak a tih zualna leh sakei hlauh a a hlauh tak a hlauh takna chhan erawh pa in a fanu ngei mai Midang a pawngsual tir atang khan a ni. A pa thawhpui Eric-a khan vawi hnih lai a mutpui a nih kha. Chu pawh a pa remruatna vek. Khata tang phei kha chuan a pa chu mihring angin a en hlei thei tawh lo a ni ber. A hlau a, a ṭih ngawih ngawih a ni ber e. Zoa chuan lo duh ve in nei daih se la, a duh chhan ber pawh an inah a awm tawh duh loh a awm duh tawh loh vang a ni. A lam chang awm chhun a nu lah amah avangin kut a tuar ve zel si a. A nu hi chhan chhuah a, a pa hmuh phak lova kal bo pui daih tih a rilruk hial thin. Mahse a nu hian a pa a hmangaih zia a hriat avangin a pa hlat a kal bo pui chu a ngai ngam leh thin lo. Zoliansanga laka a sih hnip chhan te, mawi lo taka a zar chhen chhan te hi a pa nawrna vek a ni. A pa tih lungawi loh chu thihlohin a hlau miau si a. Sangtei hringnun phena a pa chet dan pawh hian chhan a nei vek awm si a. Tu in nge hria, a pa chauh lo chuan an hre lovang. Dorothy leh Valtea pawh an la in enkawl ve mek zel a, Amy bak a rawn kal ngai loh vangin tuman an hmu ve ngai lem lova. Dory tan tak phei chuan a tha phian. Reporter ho te a pumpelh thei ringawt pawh chu nuam a ti phian zawk a. A mipa hmangaih a enkawl bawk nen Valtea lah a zia chho ve zel bawk a. An pahnih chuan thil tam tak an ti dun fo a. Lehkhabu a chhiar sak chang te, game khel an nuih hawk hawk chang te, muk taka an titi chang te a awm a. An pahnih khawvel zim te chu nuam an ti tawk hle tih a lang reng mai. Zochhingpui vangin Dorothy lah society lamin an hlamchhiah tan lek lek a ni si a. Amy chuan Doctor Zira ina luh a tum tho a tum thu Chairman a hrilh zo chiah a ni. Chairman erawh a thu ngawi reng a, muk takin eng emaw a ngaihtuah mek a ni ta ve ang. Chairman, i tha em? Ka biak che chu, Amy chuan a ti a. Chairman chuan a rawn melh kuau a, Amy, ka fapa nen in mu dun tawh em? a ti thut mai. Ai, engvangin maw? a lo ti vat, a aw chu a lungawi hmel teh chiam loh. Thil dang ka ngaihtuah daih a, Doctor Zira ina lut lova file hmuh theih dan tur. Lut ta la i hlawhchham theihna chance a sang zawk. Tin an man mai thei che. Tu tana thawk nge i nih tih an hre nghal ang che. Min rawn miah lovin an dah tha bawk che ang a, i thihna chu accident angin an lantir bawk ang, a lo ti ta duah a. Amy chuan ka hre vek alawm, mahse kawng dang a awm tlat lo, a lo ti hnual raih a. A awm mai thei asin, Chairman chuan beiseina mitmeng nen a lo ti dut a. Amy chuan a melh reng ringawt. Ka fapa hi kan hman tangkai mai a ngai ang, a lo ti sup a, boruak a reh duk mai. Engvangin? a lo ti chang fak. Amy, hei chen kan kal tawh a, awmze nei lova ral daih ka duh hleinem, ka fapa hmangin file kan nei thei maithei, a ti a. Ka ti lovang, a lo ti ngal ngal thung. Hei hi ka ngen a che, ka fapa bia la hmuh i duh thu sawi ang che. A hre chhuak tawh ta sa sa che a, hmanlai hunah khan kir leh rawh. I kirpui leh ngei tur a ni, chu chu nang leh i fanu tan a pawimawh, a ti ta mai a. Amy a ding hluai. Ka fanu leh keimah tan ni lovin i tan a ni zawk alawm. A ni lawm ni? Chairman, hei hi hre rawh. I fapa saw ka la hmangaih reng a. He thil tenawm taka hnuh luh ve ai chuan keima'n ka remhriatna in ka bei zawk mai ang, ka hlawhchham lovang, a ti vin ta thak a. Chairman pawh chu a dang daih. Amy chu a melh vang vang a, a zah lek lek hial. A ngaihtuahna tenawm tak kha chu sawi chhuah leh tawh loh a duh hial mai. A nih i lut pauh aniang chu zan ina em ni? a ti a. Aw, chu tak chu meeting i ko tur a ni, amah Pu Zira hi a awm lo angai, Amy chuan a ti a. Awle, meeting chu ka lo ko ange, a lo ti thluam a. Amy chu a chhuak zui ta nghal a. Zan dar sawm a ri tep, Sangtei te nufa pawh an room ve ve ah an tum tawh a. An awmpui nu pawh a mu tawh a nih hmel. An inah hian Pu Zira telin chung ho zawng chu an cheng a ni. Sangtei u te ho an indang vek tawh a, a nau lah phaiah zirna avangin a awm daih bawk si. Amy chuan zawi tein kawngka pui chu a hawng a, an kalh dawn lo tih a hria, a chhan chu pa ber a la meeting miau a. Inchhung chu a lo la eng uar a, thawm nei lo thei ang berin inchung lamah chuan a pen sau pawk pawk a. Pu Zirete nupa room bula bul chiah room ah chuan lutin lehkhabu intiang urh chu a melh kual a, dawhkan chu a hnawk ngiaih mai. A thil duh zawng chuan a hai let kual a, pawhdawh te, lehkhabu kar zawng zawng te a hmu miah lo. File thuh ruk theihna zawng zawng a dap kimin a hria. He Zira hi a fimkhur hle aniang, a awm tlat lo. A room ah a dah a nih dawn hi. An room kawngka chu zawi theih tawpin a hawng dek dek a, Pu Zira nupui chu chhak lam hawiah saisirin a lo mu a, a muhil a ni maithei. Chhuat phah chu a dup hlauh a, ke pen thawm a hriat vak loh. Almera chu pathum lai a inhung a, pakhat inkalh tlatah ngei chuan file chu a awm a ring. Pahnih kha chu thawmhnaw hlirin a khat ve ve. A han pawtin a han nem thin, a sak bur mai si. Chahbi a nei a ngai. Chahbi awmna a melh kual mek lai chuan Pu Zira nupui chu a rawn inlet thut a, a rang a rangin tuk tukverh chhim lam parda phenah a lut nghal. Mahse a meng lo hrim hrim, a hmu lo. A thawk leh chak chak hnu chuan chahbi bawk chu a zawng leh a, a vang hrep mai. Lukham hnuai chu a zen de de a, a awm hlauh mai, lukham hnuaiah kher kher. Almera nena inmil inmil hmel ber tur chu a rawlh lut a, a inmil lo phawt. A hawlh lawr dan dan a, pathum chiah a ban tawh hnuah a inmil thei ta hlauh. A thaw huai mai. Almera a hawn zawng chuan thawm a awm deuh a, a ner sak. A han chawl leh vang vang a, chutah a hawng chiang ta chauh. Fal tam zet a lo intiang ur a, safe awm leh chhawngah ngei chuan a awm a ring. Chumi chahbi erawh a zawng hmu thuai. Ni e, file chhah lutuk lo chu a lo mu khiau mai le. A la chhuak a, a keu thuak thuak. Doctor Ramhluna file ngei a ni tih a chian hnuah file pakhat chu safe ah dah lutin Doctor Ramhluna file chu a la chhuak ta a. Almera a kalh leh mek lai chuan kawngka pui hawng khap thawm a hre ta. Khai, Pu Zira a lo haw chiang. Almera lah a inkalh fuh mawh hrep. Thawm siam pawisa tawh lovin a hawlh rawk rawk a. Pu Zira nupui tep chuap chuap pawh a ngai pawimawh thei tawh lo. A inkalh thei ta hram e. A ngai angin lukham hnuaiah a dah leh vat. Pu Zira ke pen thawm a hre zui nghal. Room atanga a chhuah chuan an innang ching dawn tih a hria. Birukna tur a vang nasa si. Almera pakhat lian deuh tak an nu thawmhnaw dahna bik hnuai a hnuai lamah chuan a lut ta hmiah. Kawngka a khar fel chiah tiin Pu Zira a rawn lut ve chiah. Thaw dep depin a thawm chu a ngaithla a. Thaw dep depin a thawm chu a ngaithla a. Bathroom a luh ve leh chu a tum ran mai. Pu Zira pawh chu a inthlak fel hnuah bathroom ah chuan a lut ta ngei a. Amy chu rang zeta chhuakin file keng chung chuan room chu a chhuahsan ta a. A tuka thil thleng erawh chuan a thin a ti ṭhawng kher mai. Chairman in hmanhmawh taka a rawn koh vangin a han chho a. File chu ka rawn keng nghal e tiin a pe zui a. Chairman erawh a hmel a thim a, a chauh hmel ngawih ngawih mai. Emy, kan tlai, hei a original lo zawk a nia. A original chu director dawhkanah a mu tawh, naktukah director a lo haw dawn, a ti ta a, Emy chu a pai nawk. A nih chuan director nge ka bitum a ngai nih chu, a ti ta a. Doctor Zira erawh thlamuang takin a clinic lam a pan mek a ni. Hnehna a chan teuh tawh zia a ngaihtuah a, a faifuk rut rut mai. Zochhingpui pawh Emy a chhuak fel chiah tiin room thim lam panin a pen chhat chhat a, tih tur dang a nei lo bawk a, thil dang buaipui chu a chak ve tlat. Kawngka chu a bal leh hle, a kik kauh kauh va, chang tur reng an awm lo. A sawi dat dat a, a reh tlawk tlawk mai. Mahse kawngka sira coat hmehna tur lo awm chu a hmu ta a, a ner sawk. Coat chu a risk kual vak ringawt, a dik thei der lo. Chutia a hmeh mual mual lai chuan, Hetah hian lut suh tiin ka hrilh lo che em ni? A hnung lam atang chuan a ti a rawn ti vawt raih a. A phu zawk. A lehhawi nghal a, Emy mitmeng thip zet chu a hmachhawn ta ran a. Ka tihpalh, a ti sap a. Zan inah kan chhuak ang, hetah kan him lo. Harsa mahse kan chhuak ngei tur a ni, Emy chuan a lo ti nghet charh a. Emy rilru a buai ta tak zet mai. Chairman file a ruk chhuah theih loh chuan a fanu a him dawn lo phawt. Director lah naktuk maiah a lo haw dawn si. Pu Zira safe a ruk chhuah kha Pu Ziran a hriat tawh phei chuan Director dawhkana file chu a theih tawp a venhim a tum dawn chiang. Emy meuh pawh a lu hai ve ta viau mai. Chairman lah in a nawr et et reng bawk si. A fanu lah in pindan ruk luh chhuah a lo tum ve mek bawk a. A ngaihtuahna chu a chawmawlh titih tlat. A hui pawp pawp mai. Eric a be ta pauh a, a rawn kal nghal. Tlem chuan a thaw veng ta deuh e. Zochhingpui chu a hriat lohin a ei turah damdawi a phul sak a, zanriah an eikham atanga rei vak loah a muhil bawrh bawrh tawh. Eric-a hnenah a buaina chu a sawi nghal bawrh bawrh a. Pu Zira chuan engmah a la sawi lo, a bo tih a la hre lo a nih hmel, chet vat a ngai a nih chu, Eric-a chuan a ti a. Enge ka tih ang ka hre lo a ni, Director lah naktukah a lo haw dawn si, Amy chuan a lo ti ngui rawih mai. Kawng chu a awm ngei tur a ni, Amy, i thluak chak tak kha hmang rawh, tiin a lo fuih a. Amy chu uen lem chungin a vei tawn sek a, a mitmeng chu a de sawr sawr mai. A ngaihtuahna a hman rim luatah tun hnai phei chu a mu mang lo va, amah pawh a cher kuam mai. Reife an ngawih vang vang hnuah a khi ta sak a, Eric chuan mitmeiin a lo zawt a. Risk lak a ngai a ni mai, ka hlawhchham a nih leh director ka that mai ang, a ti ta a. Eric-a a lo thaw hawk. Amy-in mi nunna a lak zat a hre reng. Mahse chhui zui theih turin sulhnu pawr engmah a hnutchhiah ngai lo. An society-ah chuan hmeichhe zingah assassin awm chhun a ni reng bawk a. Tunah Sophia hian a hnung a rawn zui ve ek ek tan chauh a ni. Mipa lamah thung chuan Beiche hi a ring a sang ber thung. Ani phei hi chu thisena tui hal tih theih a ni a. Mi nunna lak hi ar talh nen ang khat rengah a ngai tih theih a ni. Amah Erica ngei pawh hian mi pahnih nunna chu a la ve tawh ngei alawm. He pawl hian a va thunun rei ta em? Rick, riak ve mai ta che, no zetin a rawn melh a. Amy hian a lem kual vel nia ngaihna nei thin mah se, an taksa a inzawm chiah hian an lungrual theih dan a ngaihtuah hian a ti der mai mai lo niin a hre leh thin. I fanu chaw, a ti sup a. Naktuk zingah chiah a harh ang, sex hman kher ka duh lo, ka chau. Mipa, pa tak ban lukhama hmeichhe dik tak anga mutthilh ve hi ka thlahlel zawk a ni, a lo ti duah a. A dik ang, mipa ai pawh a pa zawka a chet chang a awm fo a, hmeichhia a nihna erawh a bo bik si lo. An inbual dun sar sar a, saruak leh saruak, inhaw bawk si lo han innawk kual vel chuan thisen a ti lum thuai a, bathroom ah chuan rem leh rem lovin an han inchen tawn leh rih. Amy pawh hian Zoliansanga tih loh mipa ah Eric-a hian Eric-a ah hian thlamuanna a hmu miau a, a hmangaih em tih chu a hre lo, mahse a la hmangaih chhawm theih mai a beisei a ni. Zoa chu a tan beisei phak a ni tawh lo tih hi pawm hram a duh. Lo pawmin lo ngaidam duh mah se, dam chhungin a inthiam thei dawn chuang lo. Tin, hnawk a tam lutuk, chairman avang ngawt pawn Zoa chu a tan hnaih lo a him zawk. Chairman, i thutna atang khan tho la, ka lo thu ve tawh ange aw. Tin, duh i thlang thei ang. Ka zah ngaihna sang ber ka hmang tih hre reng la. Tunah hian ngawi rengin society i chhuahsan dawn nge ka thuhnuaiah i awm dawn? tiin Doctor Zira tawngkam hriam zet chu Chairman chuan ngaihthlak hrehawm a ti kher mai. Pu Zira bula ding te zingah a lam tang pakhat mah a hmu lo, zawi muangin a tho va, Ka chhuahsan ange a ti sup a. A room kawngka a hung chiah tiin a chal darah tak silai a hmachhawn ta ran mai. Silai kengtu chu tu dang ni lovin Amy a ni. Nui sawng chungin khawvel mite hriatah kan thuruk i puang thei tih hre reng chunga kal tir tur khawp che a mawl kan ni lo tih i theihnghilh ta em ni? a ti chang fak fak a. Amy hnungah Zochhingpui chu a ding ran bawk. Ani pawh chuan mitmeng ngeiawm zeta rawn melhin, Pu a, dam takin le, tunah chuan i thil tih tawh te phuba chu lakin a awm dawn ta. Engkim ka kutah a awm tawh dawn alawm. Amy, silai kha hmet puak rawh le, a ti vawt raih a. Amy chuan silai cheng chu a hmet kau a, a ri thawk. A harh kawk mai, a thu chhuak hlawl a, a thlanin a lo bual huh hnep mai. Thawk a han la kawk a, a mang an zia chu a hmelah a lang chiang kher mai. A nupui thaw sak sak chu a zuk melh a, reh hlum hial a nap. Amah vang a mang ang a ni si a. Zirliana laka a ui rehna vang ngawt pawh khan chhuah tir tawh tur a ni. Mahse, Amy a hlawhchham vaih chuan vawn beh tur leh zira vokhanna tur dang a neih miau loh avangin he nu tenawm hi a la kawl reng a nih hi. Amy a hlawhchham a nih chuan he nu hi hmanrua a hman a la rilruk hram hram a, zira vo beh nana a hmanraw neih chhun a la ni rih tlat. Tui a va in a, a va zung nghal a. Thla chu a bial khung mai. A mut chhuak a reh laklawh si. An room balcony ah chhuakin chair ah chuan a thu hnawk a. Thla eng thlir chungin a tun hmanun a ngaihtuah kir ta a. Ni e, rethei tak a lo sei lianin a nupui a pute te awmpui a ni thin. Tih duh dahna nasa tak a tuar a. Hnuchham in atanga la chhuaktu an nih avangin an lakah a vui ngam si lo. Kum 23 a nihin an hnawtchhuak ta nge nge a nih kha. A nupui pawh chung hun lai chuan a hmu fo, ani chuan a hre tawh kher lo maithei. A vak vai ta kha a nia. Mahse mi pakhat a lo lang a, Pu Liana tiin an ko mai. Ani chuan society ah la lutin a lehkha thiam theih zia hriain lehkha a zirtir leh a. A tuina ber doctor zirin hun engemaw chen vai ramah a zuawm leh a. Heng a zirna senso zawng zawng hi society ina a tum vek a ni. A zir zauh a, Mizoramah a ni aia doctor thiam leh lar an awm lo chho zui ta a. A nupui Hruaii hian Pu Zira atangin a lo hmelhriat a. Hmana a putea te awmpui, a tih duh dah leh a nuihsawh thin Muanpuia kha a ni tih a hre hauh lo. Ni e, Muanpuia kha ramhlunah a ni ta daih si a. Ani erawh chuan a lo la hre reng a, phuba lak chak nan a nei hmiah a nih kha. Zirliana hi chu a junior a ni thin. Society a la luttu pawh amah a ni nghe nghe. A nupui chuan fa duhawm tak tak a hrinsak ta a. Kum tam tak an inneih hnuah pawh he hmeichhia hi a hmangaih miah lo tih a chiang ngang mai. Phuba pawh a la ngeiin a inhria. A that lai leh vanglai chhung zawng khan a nupui hriat theih tur ngeiin hmeichhe dang tam tak a ngaizawng a, a lerhsan thin. An nuin a hauh ve lahin tharum hmangin a thunun thin. A fate erawh chuan engmah an hre ve lo. Pi Hruai hi a mawl bik lo va, khatia a pasalin a thlim fo takah chuan a khawharna chuan sualah a tluk tir ta chiah reng a nih kha. Zira lakah ngei khan a ni Zira lahin chairman paihthlakna hmanrua atan a nupui chu a hmang zui ve nghal ta reng a, an inbum tawn vek a lo ni. Zochhingpui a mitthla a rawn lang hlawl. Chair atangin a tho hlawl a, a hmai a tuai nawk nawk. He nau, he tleirawl duhawm leh pui sawi lo tak lakah hian eng thil tha lo mah a thlen tir phal bik lo. A nu ang ni ve turin a duh hek lo. Mahse Amy a hlawhchham chuan Doctor Zira ten an duh tawkin an nghaisa ang a, a thluak an su ang. Nausen a ngaihtuah chhuak thut, a vir nawk mai. An buai deuh vangin a lo ngaihthah rei deuh nge a ni. A enkawl tunu khan a enkawl tha em ang chu maw? Ni e, a nuin a thihsan tak, a pa in a duh loh naute kha. A pa duhthlanna ngeiin a fa a la a nih kha. Mahse tuman an hre lo. Nausen chu thi angin an kaltir miau a. Aizawl daia khaw pakhatah nu pakhatin a enkawl mek a ni. Chu nu pakhat chuan chairman lakah bat tam tak a nei a, chuvanga lawm taka enkawl sak a ni reng a ni. Ar a khuang thliai thliai a, mumal lo zetin mu turin pindan lam a pan ta hnak hnak a. A tuk khawvar chu thenkhat tan chuan helhhawlhna tham a nih laiin thenkhat tan lungngaihna a ni hial awm e. Tuk chuan a nei kham ve leh Amy chu a inchei malh malh a, Zoe chuan a lo thlir reng. Ka rei lovang, thil dik lo a awm a nih chuan Eric-a a awm a, a buaipui ang che. A thu lo awi rawh aw, a ti mial mial a, Zoe erawh a lo bu nghat ringawt. I va ngui ve, Amy chuan a ti leh a. A ti a ka ngai, a lo ti chap a. Amy chuan hrethiam takin ngui deuhin a va melh ve a. A tha mai ang, tunah rih chuan tih theih kan nei si lo a ni. Kan chhuak thei tep aw, naute, a ti thawp sat a. A chhuah dawnin pindan hi lo chhuahsan miah suh aw. Doctor Zira leh a hote thawm i hriat rualin hmannia i birukna hmunah khan i lut thla dawn nia, ka lo kir vat ang, a ti a. An invaih liam ta a. Zoe chu ruak huaiin a inhria. Pindan ruk lah kha a lut thei bawk si lo. Lehkhabu a chhiar peih rih bawk si lo. A nun chu a ning lek lek. Ramhnuaia an in leh a thiante kha a ngai ngawih ngawih. Khatah kha chuan reh tho mahse khua a har hman ngai lo asin le. Tin tina Hunter-a leh Chimawma te nen an infiam fo va, luiah ni se nuam ti takin an cheng a. Hunter-a phei chu mihring ang chiah biain a kawm thin a nih kha. Ramhnuai an chhuahsan dawn khan a pute-a khan khawpuia an hruai ve theih loh tur thu a sawi a, a lungngai em em a nih kha. Ni e, a rem tlat si lo. Hunter-a nen an inthen dawn phei kha chuan a tap zawih zawih hial a ni. Engtikah tak hmu leh ang maw? A hriat loh karin a mittui a rawn luang ngiai ngiai a, a tho va, a inhru hul a, a lu rawn na tan leh chu a hre reng. A nat tak tak hmaah damdawi ei tumin Amy damdawi bawm chu a hai rawk rawk a, a hmu mai si lo. Hmun hrang hrang a hai kual a, chhuar pakhata pangpar khawi chu a ti tla palh ta hlauh. A tla darh chuai a, chek hlak chungin a zu chhar khawm vat. Darthlalang themin a kut a la at zui. A thing nawk nawk a, thisen a rawn chhuak chiam chiam a, tih ngaihna hre lo zet chuan a fawp ta ngawt a. Mak tak maiin thisen chu tui a ti ta tlat. A fawp ta ngawt ngawt a, tui hal huam huam ang maiin a vir ruai a. Choka a chemte va lain inngaihtuah fim miah lovin a ban rek chu a zai ta a. Thisen rawn chhuak chiam chiam chu a zuk dawt ta khawlh khawlh mai. Mak takin a luna a reh hmak. Amah chu a zangkhai sawt a, ruih nei ang mai hian a nuam riai riai a ni ber. A meng phelh phat bawk a, a ban reka a zaina hnu hma chu a tuamphui leh ta phawt a, na engmah a hre hek lo. Chhuat laiah tak chuan muin chunglam milin a phun sep sep a, enge a sawi erawh a hriat theih lo, a maimi chhing ta vang vang a. Dory, ka chhuak chak tawh, ka in pawh ka ngaihtuah tawh, Valte chuan a ti a. A dam ve tan viau tawh na a, chhuah an la phal chiah si lo. Nghak leh hram hram rawh, i in te chu ka va tlawh zeuh zeuh alawm, a tha vek, Dory chuan a lo ti dam diai a. He mite pahnih khawvel hi a nawm hmel ngawih ngawih. Valte thinlung kap tlat tur pakhat a la awm tih mai loh chu. Englai pawha a kut a vuantu Dorothy avangin chak sawt sawtin a inhre thin. Emi'n a rawn tlawh zeuh zeuh bawk a, a tunu a that thu hriat chu a tan damna a ni tel bawk. Emi khan a dam chian hunah Goa a chhuk turin a ti a nih kha, a chhan erawh a la hrilh leh em ang chu. A bulah a hmangaihte pahnih an awm dawn phawt chuan khawi hmunah pawh awm mah se pawi tihna a nei lo. Mahse Dorothy hi an la rawn zawngin an la rawn chhaih buai angem tih chu a ngaihtuah fo. Kha ei rawh a thlum ania, Doreen apple zai leh va rawn barh lai takin cabin ah chuan nula pakhat hmeltha ang reng tak hi a rawn lut hlawl mai. Nui sang chungin a rawn pan nghal a. Ate, i dam em? Ka ngai tawh lutuk che, a ti hawm hawm a, a rawn kuah nawk nawk leh nghal. Mak ti zetin Dory nen chuan an inmelh reng ringawt. A nam kiang deuh va, Ka tha e, ka va hre ngai lo che em? Valte chuan a ti a. Chu nula chuan mittui tla lek lek hian, I tunu Zochhingpui ka nih hi, Ate dam vat rawh aw, ka ngai lutuk che a, ka lo tlawh tawp che, a ti mial mial a. Valte leh Dorothy chuan a hma aia mak ti hmel puin an melh leh kawk. Ngawi teh, tunge i nih ka hre hauh lo mai. Lem chu rawn chang buai duh suh, society rawn tirh em ni i nih? Valte chuan a hma aia vin deuh hlek hian a ti leh a. Chu nula chu a tap ta faih faih a. Ate chu min ngaih ve ka ring a nia, i tunu ka ni reng sia, a ti hliam hliam a. Dory chuan tawng nachang a hre meuh lo. A tap chu a tawp thut a, a thutna atang chuan tho thutin Valte te pahnih chu a melh tawn sek a. Ih, khawnge ka awm a, tinge hetah ka awm? a ti hu a. Amah, a mak aiin, amah aiin mak an lo ti zawk. Dory phei chu a khur lek lek. Min hrethiam ru, ka hai aniang, a ti leh a, a chhuak ta vut a. Boruak chu a reh ngawih ngawih mai. Amy chu Director office lam panin no zetin a kal hnalh hnalh a, amah tawk apiangin an en zui ziah leh nghal. Hma lam bih ngar chungin a kal thauh thauh a, Director pindan bul a thlen chuan reception dawhkanah chuan Director zin a lo la haw lo tiraw? a ti tliang ralh a. Chu pa chuan a computer chhut lai chu dahin a rawn melh a, Umm, aw nia, vawiinah a lo haw dawn, a ti bah nak a. Chutiang hmeichhe hleitling leh hmeltha zet chu a hmu a hmu zen zen lo ania nge, a buai dat danah. A va pawi em aw, eng lo ania, a zin hma ni khan kan inkawm a, ka file pawimawh lutuk ka theihnghilh hlauh mai a, keipawh ka zin ve daih a, niminah khan ka lo haw chiah a, vawiinah hian kha file kha kan manager kutah ka hlan ngei ngei a ngai a, a ti siam siam a. A va pawi tak ve aw, amah awm si lova tih ngaihna a va vang awm ve le, chu pa chuan a lo ti a, pawi a tih ve hmel tak tak. Mahse, Amy a beidawng mai lo. Dawhkan bawh deuh titiin a rimtui zia hre phak tawk lek vek hre hre phak tawk velin a zuk hnaih a. Mitmeng no zeta melh ralhin a pawimawh sia file kha ka hlan lo anih chuan min ban duh ngei dawn si a. Hetiang dinhmunah hian ding ve la, kei i dinhmunah hian ding ta bawk ila ka luh tir ngei ang che a ti sap a. Chu pa mitmeng chu a buai nak mai. Mahse, engemaw thleng ta se, a lo ti tham thuak a. Engmah a thleng lovang, Director hi ka thian tha tak a nia, ka hming i sawi chuan buaina a awm lovang, Muanpui ka ni e, a ti a. Chu pa chu a tho tuah tuah a, hreh hmel zetin chahbi a la a, pindan kawngka chu a hawng ta a. Englo ania, nimin piah khan Doctor Ziran file a lo dah a, a pawimawh hmel sia ka fimkhur mai mai mawle, a ti ta a. Amy a khi sak. Pindan chhungah chuan lutin chu pa pawh chu a rawn lut ve a, file pakhat chu dawhkanah chuan a let va mai. Chu pa hmuh laia lak chi a ni si lo. Chhuar vel chu a dap kual lui vel a, a rawn hawi thut. Mitmeng danglam deuha chu pa melh chung chuan, Ka hmuh tawh hnu i ang tawp, tiin a rawn pan a, file pakhat a keng bawk. Hei ka hmu e, tiin a lek vah a, chu pa bula thleng chiah tih chuan a pheikhawk bun chu a lek thut pek a, chu pa chu a va bawh deuh rawp a. Awi leh, a ti tuar bawk. Chu pa chuan a lo pawm bet vat a, hnai zetah an inmelh ta ran mai. Chu pa lungphu ran zia chu a hre thei. A hmui chu a melh bing ngar a, chu pa pawh chuan thil awmzia hai hek lo. Eng sawi set set lovin a rawn fawp chawt mai, Amy nge nge. Duhthawh zetah chu pa a kawih her lawp pah chuan a file ken lai chu dawhkanah a dah a, dawhkan si chatin chu pa chu a nawr bet a, ani lah in a lo hrawm nawk nawk bawk. A kut ding lam chu thlak thlain a file lak sa leh dawhkana file let reng chu a thlak thleng ta zauh a. Kan la inhmu leh dawn nia, a ti sap a. Hlawhtling inti zetin a chhuak nghal nal nal. Chu pa pawh chu a nui chak mai, hmeichhe danglam tak a ni, a ti rilru vawng vawng a. Amy chuan motor ti dingin phone call chu a la a. Aw, Dory engkim a tha maw? a ti sap a. Lo kal vat teh a pawimawh a rawn ti chul a. A aw a mang anna chu a hre thei. Hmanhmawh zetin damdawiin lam pan chuan a inkhalh phei ta a. A va thlen chuan an pahnih chuan an lo indawm kun reng mai. Eng nge thleng a? a ti hu a, rang takin an rawn hawi chhuak. Khawnge ka tunu a awm? Valtea chuan a lo ti thawt a. Bunker ah, ka pindan ah, enge? Emy mitmeng a buai nghal. Thil awmzia an han sawi takah chuan Emy chu a dang sawp sawp mai. Chhuatah chuan a thu ta hnawk a. A mita mittui thleng pam chungin, Ni lo, hei hi thleng tur lo, a thleng tur a ni lo asin, a theih loh, a thleng thei lo, a ti sap a. Emy, i tha em? Dory chuan a lo ti vat a. Chutah Emy chu harh thut ni awm takin a tho vut a. Ka haw vat a ngai, engkim ka siam tha ang. Chuan zan inah heta tang hian lo chhuak ngei ngei ang che u, a chiang em? a ti sawk sawk a. A chezia chu a buai em avangin ngawi rengin an lo thlir tawp. Motor a luh hnuah chairman a call nghal. File chu ka kutah a awm, mahse buaina kan nei, a ti ta a. Aw sawi rawh Emy, a rawn ti a. Ka fanu nihna a lang tan tawh. Kum a tlin hunah in ti a ni lawm ni? Engtin nge he thil hi a thlen theih? a ti tuar tuar a. A thaw a sa vek, a khur hlek hlek bawk. Chairman chuan dam thlapin, Lo thleng phawt la, muangmarin sawi dun ang, tunah chuan i awmna kha a him lo, a rawn ti a. Amy pawh helhkham nei tih hriat takin a inkhalh haw ve leh ta a. Kawngkhar a hawng chiah tiin Zoe inbual zo a lo chhuak ve mek a. A fanu chu chik zetin a melh vang vang a. Chairman khan a lakah engmah an tih loh thu a sawi nasa viau. Kum a tin hma chuan nunphung pangngai tak a neih tur thu an tiam si a. Engvangin nge a fanu ban veilam banrek intuam chuan a mit a la ta nghal vat mai. I banrek kha tinge? Theihtawpa insum chungin a ti a. Awi Emy, pawi ka ti lutuk, pangpar khawi ka ti tla palh a, ka in at a nih hi, a lo ti hliai a. A ban rek daih daih a, a in at chu Emy te ang hmeichhe fing tan awih theih a ni lo tawp, mahse a zawt zui a zawt zui duh lo. Emy, i hria em, i kal hnu lawk khan Atea ka han tlawh asin, mak i ti ngawt ang, mahse ka mumangah ka lo tlawh a, ka ngai hle aniang, a ti leh siam siam a. Emy a tap lo chauh tawh. Ni e, ni e, kan ngaih deuh te hi mumangah kan hmu thin alawm, a lo ti hram a. Bathroom ah lut zui daih, a luak te chu a chhuak ut ut mai. A chah a chhuak tak zet a ni. A fanu chuan dawt a sawi tih a hre chiang nasa si a. Darthlalang ah chuan a hmai hriam lek lek chu a melh vang vang a. Emy, tih theih pakhat chiah i nei ta, a ti sap a. A tuk zan dar sarih a pel awrh tiin Emy bunker kawngkhar chu a rawn inhawng thuai a. Emy emaw tiin a va hawi a, mahse chairman a ni. I nu an man, nang pawh la tur chein an lo kal mek, min rawn zui rawh, chairman chuan a ti sawk sawk a. Tukṭhuan ei khama Emy chhuak kha a lo la haw lo reng a ni. Mak a tih hman hmain chairman chuan a rawn pawt dawr a, a bang bo tak zet a ni. Emy khan a chhuah dawn khan, vawiinah i pute te nen Goa a inkal dan tur kan sawi ang a, naktuk lamah chuan inkal thei mai ang, zan in zan reiah ka kan chhuak ru dawn nia, a ti kha a nia. Emy hmanhmawh em em ta chu a hrethiam chiah lo. Mahse heta inkhung reng ai chuan pawn chhuah chu a chak em em zawk a, nghakhlel takin a lo haw hun tur a lo thlir chang chang a nih kha. Mahse chairman thusawi kha enge awmzia ni ta ang? Emy an man mu? Tuten? Engvangin? Chairman chuan hmanhmawh zetin a luh chak em em pindan ruk lam chu a panpui a, kawt chu a chhu sawk sawk, kawngka chu a rawn inhawng ta huau mai. A thim vek, meikhu ni awm tak a zam riai bawk. Lut rawh, hetah hian i him ang, ka rawn lak chhuah leh hma loh che chuan i lo tawm dawn nia, a ti chup a. Mahse ka duh lo, Emi'n a phal hleinem, a lo ti ve hlar a. Emy a thi tawh, tin i pa i hmu duh a ni lawm ni? Hei hi i pa chenna chu a nih hi, i pa bulah hian i him ang, tiin a nam lut a. Zoe a rak thawt, kawngka chu a inkhar phui ta khap. Ka duh lo, khawngaihin lo hung rawh, maw ka duh lo, tiin kawngka chu a chum vak vak a, a tap bawk. Ka fanu. Aw danglam takin a rawn tih chuan a tawm chawih, a ngawi hmak bawk. Thaw dep dep chungin aw rawn chhuahna lam hawi chuan a inher ta a. Pindan kil thim meikhu ni awm tak rawn chhuahna atang chuan a hmel hmuh hlei theih loh hi a rawn ding chhuak a, a rum hrawih hrawih bawk. A rawn pen hnai zel a, mak deuh maiin boruak chu a vawt nghal rawih rawih mai. Zochhingpui chu a khur dar khur dar dar chungin a lo ding ran a. Tlanchhiatna tur a awm der si lo. A hmai bul chetah chuan a rawn ding ta a, a rawn chhuk en run mai. Zoe chu a rak thawt, a thi dang a ni ngei ang. A harh leh chuan a lo eng uar tawh a, a awmna hmun chu a hai thelh nghe nghe. Pindan thim taka a awm laiin mi pakhat hmel rapthlak tak nen an inhmachhawn run a nih kha. Tunah erawh pindan eng nuam leh fai rimtui zetah khum nuam tak chungah a mu mek a ni si a, a bang bo kher mai. A thu chhuak a, a hawi kual ruai a. A mutna pindan chu a zau lutuk lo, bungrua awm vak lo bawk. Chhuar sang leh lian tak pakhat a awm tawp a, khum piah lawkah sofa bulah darthlalang taksa pum lan theihna a awm leh bawk, chu zawng chu a ni mai. A pum a dawm a, a rilṭam zia a hre chhuak nghal. Eitur rimtui zet rawn nam chak chak chu a lo hip lut kawk kawk a. A ke chu hlang thlain ke lawngin pindan atang chuan a chhuak ta a. Thutkhawmna pindan zim te leh choka chu a inzawm titih a. Choka ah chuan amah hnungchhawn zawngin mi pakhat sang tak hi a ding a, eitur a chiam niin a hria. Zoe chuan a aw a thian a, rawn hawi lem lovin, I lo harh tawh maw? I rilṭam tawh ngawt ang, a rawn ti thum dut a. Khawnge ka awm? Zoe chuan a lo ti thung. Chu pa chu a rawn inher a. Mipa hmelṭha tak, zaidam hmel em em, vun rawng eng lam, chal arh phak mai a ni a. A mit meng mawlh chu a ni, pawisawi lo tih hriat zet hian a meng kalh a. A mitmu dum zetah chuan huatna leh khakna hmuh tur a awm lo. A nui chang a. Hetah hian i him ang, a ti sup a. Mahse ka hriat hnuhnun ber kha chu pindan thimah khan ka awm si a, a lo ti niah niah a. Ni e, i awm i awm alawm, pindan thim kha a thim reng bik hleinem, a lo ti mai a, a sawi awmzia a hrethiam lo. Tunge i nih? a ti tham chhelh a. Chu pa chuan rawn pan hnaiin, I pa ka ni, a ti a. A aw chu a dam thlep thlawp viau mai. Zoe chuan a hma a thil tawn kha a ngaihtuah let a. Ka fanu tih a rawn pan tupa hmel rapthlak zet kha he pa hi chu a ni hauh si lo. A ngaihtuahna bang bo zet avang chuan a chil a lem khawlh a. Tunah chuan ngaihtuah vak vak suh, engkim a tha mai ang, a ngaihtuahna hria ni awm takin a rawn ti leh chup. Dawhkanah chuan eitur tui hmel tak tak a chhawp diat diat a, lo puihna chang pawh a hre lem lo. Thu turin a hrilh a, a thu a, a rilṭam lutuk chuan zah pawh dawn lovin a ei ta buan buan a. A puar ta deuh tiin, Emi khawnge a awm? a ti ta hlawl a. Tunah chuan rip chhungah an khung mek. Ni hnih hnu velah an ti hlum lo anih chuan an hmanrua an hmang ang, a lo ti a. Chhan chhuak rawh, Zoe chuan a lo ti fak. Chu pa chu a nui hawk a, Ka chhuak thei hleinem, a lo ti var a. Keiman ka chhan chhuak ang, inring tawk zetin, a ti a, a pa anga inchhal chuan a melh vawng vawng ringawt. Ka pa i nih leh nih loh ka hre lo, i hming pawh ka hre hek lo, thawh pahin Zoe chuan a ti leh a. Danny ka ni, a lo ti thum chak a, ani pawh a tho ve nghal. An eina vel chu a chheng fel sawk sawk a. A nih tinge hetah hian i chen? Engvangin nge i chhuah theih loh? Zoe chuan dil chhut takin a ti leh a. Hei hi ka chenna tur a ni miau alawm, a lo ti mai a. Tlemin a aw ah lungchhiatna a tel deuh. Amy chu aw, ka va ngaihtuah em? Zoe chuan a ti vawng vawng a. Danny chuan, Hmeichhe satliah a ni hleinem, a inhai kaw thei mai ang, a lo ti thliam a. Lawk, a nih nizan nge, nichin nge ka hre lo, pindan thim a ka mi hmuh kha tunge, rapthlak deuh kha? Zoe chuan a lo ti leh daih. Danny chu a khi suk a, Ka hre lo, a lo ti tawp. Thir kawngkhar ni awm tak chu a ri rawk rawk a, ke pen tlut tlut thawm a lo hnai zel a. A awmna pindan chu a rawn inhawng ta a. Eng a lo luh chuan a mit a khap sak sak a, a sam bu chhah takin a hmai a khuh hnup chu tu emaw hian a rawn hui kiang a. A dah chhuah chuan Doctor Zira chu a lo ding ran mai. Ui cho nu, tinge hman hmanah khan ka lo sah sawm tawh loh che ni. I lemchan thiamna khan min dawlh hlum lo chauh a nih hi. Tunah chuan ka kutah i awm ta, i thil tih pawizia i hriat hunah chuan inchhirin awmzia a nei tawh lovang. Nangmah leh nangmah pawh i intheihnghilh hmak ang, a ti chang fak fak a. A kuta Amy a awm chu a hlim viau niin a lang. Amy chu a ngawi reng, a fanu bak ngaihtuah a nei lo. An man ve angem tih chiah hriat a duh. Ni e, Director dawhkan atanga file a ruk chhuah hnu khan Chairman in a lo dawng a, an lawm a kim tan ta deuh. Chairman pawn ruahmanna a siampui a, a fanu nihna lang tan avang chuan hmanhmawh a tul tih hriain a naute pawh damdawiin atangin a chhuah tir chuk chuk a nih kha. A tukah Goa an kal dan tur leh an awm dan tur sawipui turin a chhuak a. Thil tam tak an sawi ho a. Zanah a fanu nen an chhuak ru ang a, a tuk zing takah Goa lam pan turin Valtea motor-in Guwahati an chhuk phawt ang a, tichuan an ruahmanna an bawh zui zel dawn a ni. Ani Amy erawh sulhnu chingfel turin a la cham bang thung ang. Valtea leh Dorothy pawn an bungrua an pek fel vek tawh a ni. Mahse headquarter a thlen hmain Beiche ten an rawn nang ching a, civil mite hriatthiam loh turin silai a tin ru reng chungin zui turin an thupek an pe a. Ni e, a thi ngei dawnin a hria a. Mahse chairman khan a fanu chu a lo humhim em ang chu maw? A beiseina chau rau tak chuan a la ti chhel ve fan a. Eric-a tal hmu thei che chuan remruatna dang pawh a nei thei mahna. Mahse Eric-a hmel reng reng a lang si lo. Engtia thih nge i duh ber? tih pahin Zirliana chuan a tukhum samah a rawn kek dak lawp a. A hmai dang leh hriam lek lek chu a khem nuan mai. A hnar vei lam pawh a thi chiam chiam bawk. A then chak chak a, a la tawng duh chuang lo. Umm, i fanu pawn a rawn zui ve thuai ang che. E, ngawi teh zui leh lovang, kei hian i fanu hmang chuan Zoram khawvel hi ka awp dawn a ni. Ka thuneihna hnuaiah he Zoram hi a kal tawh ang. Chutih hunah chuan ka hahdam ve der der tawh ang chu, tiin a nui hak hak a. Amy a then sawk, a chil a chhak pharh a. Ka tih tir ngai lovang che, a ti fiak thak a. Mithi mai turin chutiang ang sawi suh. Zawngi, tangkaina i nei tawh lo. E, mahse ka rilru ka thlak leh mai teh ang. I fanu i thuh rukna hmun sawi la, i nunna ka zuah sak ang che. Mahse ka hnuaiah i thawk tawh ang, a ti sur sur a. Amy chuan hnuai lam a melh ran mai. Duhthlanna i kutah a awm e, ka chhuahsan phawt ang che. He pindan rimchhe zet nen hian in inhmeh tawk rih e, tiin pindan chu a chhuahsan zui ta nghal a. Light a off loh avangin a la eng deuh iar a. Amy chu a hawi kual a. A kut leh ke phuar chunga thut tir a nih avangin chet lak chu a tan harsa viau mai. Hmanrua a melh kual a, a vang hrep. A zun lah chu a chhuak em em leh nghal. Zung turin an phelh dawn lo tih a hre chiang. A bawp chu a ti kau hlek hlek a, a zung ta hmiah. A zun lum papin a mal bawr vel a rawn tih huh chuan a ner sak. Ei tur an la pek loh avangin a pum pawh a ri rawk rawk reng a, mahse rilṭam hi chu a tuar thei. Tunah chuan helai hmun aṭanga tlan chhuah dan a ngaihtuah ngai. Eric a mawlh chu a ni, awm che a hmang ṭangkai thei ngei awm si a. An dahna hmun hi a hre chiang. A hmain society aṭanga chhuak tau ho hrem nan an hmang ṭhin. Nasa taka hremin an zal rawih hma chu an khung reng ṭhin a. Heng hremna hmun aṭanga dama chhuakte chu rinawm takin an dam chhungin society tan an thawk tawh ṭhin. Chairman tal khan hma a lo la ve em ang chu maw? Mahse a tan chet lak pawh harsa ve tho mai thei, pawn lam mite mitmei ven a ngai tho si a. A fanu a ngaihtuah a, a ngai ngawih ngawih. An inhmuh tawh loh phei chuan a mittui a rawn hnam nghal. Heng zawng zawng buaina bul chu amah ah bawk a tawp leh thin. A ching fel zo ngai dawn lo a nih hi. A ke han chet zauh chuan eng emaw ni rah a nei ta a, rang takin a zuk bih. An thut tirna hmun thing a siam, chair, ke rah chhan, kilhna perek a lo ni a, in chi thum vel a ni maithei. Thei leh thei lovin a zuk chhar a, chain veka phuar a nih miau avangin phelh ngaihna a vang si. Duty lo luh hun a nghah phawt a ngai a ni. Thawk a la hawk a, inchunga bulb khai chu melh vang vangin, Pathian, i awm a nih chuan min pui rawh, a ti ta sap a. Zoliansanga chuan chuti taka a nu thinrim hmel chu a la hmu tam lo viau mai. Ni e, tukṭhuan ei khama a chhuak a lo haw leh hi a rawn thinrim haw em em ringawt mai a ni. Eng nge thleng a? a lo ti a. Thil tam tak sawi ngawt theih pawh a ni lo. Bawiha, zan inah Sangtei a rawn kal dawn aw, a ti a, a aw chu la nem chiah lo mahse a la lungawi zan lo tih erawh a lang reng mai. Eng nge a rawn tih dawn? a lo ti hluk a. Ele a rawn luh khung dawn che, a lo ti awlsam et a. Mai mai a, ka nu i ti mak teh e. Chuti chu thianpa te inah ka va awm rih teh ang, tun kar chhung chu a ti ta hmiah a, a room a insiam turin a lut zui nghal. A nu chuan mitmeng thip zetin a melh zui a, a ke a per dat. Zira nen an plan a flop tawp a flop pawh tih tawh nak laiin a fapa lah a control thei chai si lo. Engkim chuan a thin a ti rim a ni ber. A duhthucham leh beiseina zawng zawng kha hmeichhe pakhat vangin a a thawlh ta vek si a. A tlawlh ta vek si a, chu hmeichhia chu hmana a fapa in a atchilh an Zohlupui ngei kha a la ni zui. Hrep tak chuan a a fapa in Sangtei a hnar tlat chhan pawh he nu ngei hi a ni mahna. An lo inhmu tawh hial nghe nghe maw ni? Mahse Zohlupui hmel kha thlak a ni tawh si a, a la hre thei dawn em maw ni le? Zoliansanga chuan Jonah a be zo chiah. Chhuan lam siamin kar khat vel a va awm rih ve dawn a ni. Bakah an in chu nuam a ti tlat lo. A nu in englai pawha Sangtei a sawi chu a chhang kham hluah hluah a ni ber mai. Muangmarin a inbual a, Amy bawk a ngaihtuah leh tawh. A hmuh lohna a rei ta hle in a hria. Khawiah nge a awm ang le? A inah lah a in a in lah a inkalh bam mai si a. A inbual zo a inthlak fel a, bag lian vak lo ak chunga inhnuai lam a pan thlak lai chuan a pa a rawn lut ve mek a. A pa chu a hma a hmu tar sawt mai. A chezia chu a zangkhai lovin a hawi harh lo hle in a hria a. Kha, khawnge kal dawn, i zin dawn em ni? A pa chuan a ti a. Jonah inah ka va awm rih lawk ange, hna pawh kan thawk tha thei deuh ang ka tia, a ti ve mai a. A tha lawm, ka hrethiam che, in enkawl tha la aw, a ti sup a, a room lam a pan nghal. Zoa chuan a pa awm dan chu mak a ti ru viau, buaina eng emaw tak a tawk a nih a ring deuh. Valte leh Dorothy chu Valte inah an vei chek a, Amy hmel hmuh tur reng reng a awm thei si lo. A tunu Zoe lah thei reh takin a reh hmak bawk si. Thil dik lo eng emaw tak zawng a awm chiang a ni. Society va luh chilh a duh rum rum hial tawh a, Dory-in a la khap bet hram hram. Amy phone la in off tlat si. Dory chuan Doctor Zira number a hmet chhuak ta a. Tim deuh dai chungin a call a, a ring kut tep tiin a lo la mial a. Enge ni ta? a rawn ti dam thluam a. Dory chuan, Office ah i awm em? a ti sap a. Awm lo, enge ni ta? a rawn ti a. Amy ka be tlang thei lo va. Buaina a tawk a nih ka ring a, nge i kutah a awm zawk? Dory chuan insangmar teuh chungin a ti ta a. Doctor Zira chuan hul hakin, Kei pawn a awmna ka hre hauh lo mai, a lo ti a, phone chu a dah nghal. A thaw hak a, Valtea va melh a, ani lah a mang ang tih hai rual a ni si lo. Dorothy chuan, Keimah nge ka va kal ange, ka lut leh mai ang, a ti ta a. Kawng dang a awm ang Dory, Valtea'n a lo ti bur si. Mahse an han ngaihtuah ngial pawhin va luh chilh mai loh chu kawng dang awmin an hre si lo. Va lut ringawt mahse Amy an zawn chhan an zawt ngei ang a, tlanbo an tum thu sawi chhuah chi lah a ni der si lo. Eng pawh ni se zan in chu ngaichang leh phawt ang, naktukah a rawn lan loh chuan kan lut dawn nia, Valte chuan a ti ta a. Amy chuan perek chu a hum ran a, duty lo luh duty a lo luh rual chuan ka thih hma chuan zalen taka inthiar ka phu ve lo maw a lo ti sap a, duty chu beisei a kit a ni, a khi suk a. Nia, thi mai tur i ni bawk a, ek cheh pura thih tir che kan duh bik hleinem ti chungin Amy ke phuarna chu a phelh rak rak a, a kut phuarna pawh a phelh zo ta. Phakar i chhuah vaih zawngin i lu kha a darh nghal ang, a ti chhar chhar a. Amy chuan ngaihnep hmel zetin a hmui a lo ti sawi zauh. Toilet kawngka a hawng a, toilet ah chuan lutin rei mawi tawk a thu a. Zo ni awm takin tui chu a leih pap pap a. Kawngka a hawng a, a chhuak leh nghal. Chu pa chuan chain a phuar leh tumin a ban a rawn phar a. Amy chuan chet a la zui nghal vat. A va bawh rawk a, a hrawkah tak chuan perek chu a tlum thawih mai. A rak hman eih lo. A thaw ri bawrh bawrh a, thisen a rawn chik nghal thawt bawk. A tluk hnuah chu pa silai pai lai chu laiin a kekawr a zunkhum huh hnuang chu a phelh mawlh mawlh a. Chu pa kekawr lian zet chu a ha ta a, chemte leh silai a nei ta a, a hlauhawm tawh khawp ang. Thawm dim zetin kawngka ah chuan a chhuak ta a. Corridor tawn tawn chu thlek kualin chhim lam chu a zawh ta a. Thawm riva engmah a awm lem lo. Corridor tawpa step pahnih lo awm thiang rial chu ngaihtuah buai hauh lovin vei lam zawk chu a zawh thla a. Light chu fel lo lai a awm nge a phe zut zut mai. Rei lo te ah a awm lo tih an hre thuai ang a, an zawng dawn tih a hria. Chumi hma ngeia helai hmun hi a chhuahsan a ngai a ni. A lam pana ke pen thawm a hriat rualin a sir lawka pindanah chuan a pe tek zauh a. Mi pahnih rawn inzui phui phei te chuan Zochhingpui chungchang an rawn sawi dun mawlh mawlh a. A chang zawk chuan, Amy hian a pa bulah a hnutchhiah ka ring, a pindan kha kan ching let nasa tawh em mai, a ti bawrh bawrh a. A fanu a la him tih a hriatna chuan a ti nui sak. Mahse khawnge a awm ang, a pa bulah chuan a awm tak tak a awm tak tak ang em? Ni lo, a pa bulah chuan awm lul suh se. An kal an kal liam chiah tiin a chhuak ve nghal. Step bawk a zawh leh a, room rawk dahna pindan a pawh hlawl mai. Ventilation awmna chu sang deuh mah se chu bak chhuahna kawng a awm lo. Bungraw lian tham deuh te chu a fawm khawm a, a dawh ta ur mai. Mahse, thawm a hre ta tlat. Ri khup khup thawm a ni. A awm lo tih an hre chhuak ta a ni ngei mai. Hmanhmawh a ngaihzia a hai lo. Luh chhuah theihna zawng zawng an dang an dang ping nghal ang tih a ring. Mana awm leh ai chuan thih a thlang zawk. Zira uite nih ai chuan dam ve reng tul a ti lo a ni mai. A pumruak rilṭam chau tawh bawk si lah chuan thahrui a nei chau rau kher mai. A bungraw cheh vumah chuan a lawn a, a nghing der der leh nghal. Amah pawh a khur deuh. A hlauh vang lam aiin a ṭam chhawl titih deuh tlat a ni. A awmna hmun lam pan thawm a hre zui bawk. A che buai ve tak zet. Store room ah en ru vat. Doctor Zira aw tial ruan ri a hriat phei chuan a thaw a sa phat phat. A awmna chu an lo hnaih zel a. A nel a bungraw cheh vum a nghet lova a tla zel si. Phun hluk chungin a lawn leh a, mahse a zuang thla leh vat. Kawngka bul maiah thawm a hre tawh tlat a ni. A lawn chhuak hman dawn si lova. Nichin lawkah titi te pahnih bawk kha an rawn lut ta a, a bungraw cheh vum phenah a bawk phek nghal. An rawn lut ril zel a, thawm an nei hauh lo leh nghal. Mengkar chungin a lo nghak ran a, bungraw cheh vum kha pakhat zawk chuan a ti zauh a, an inkarah fit thum pawh a awm tha thum tawh lovang. Amy chuan biruk a sawt lo tih hriain a chakna zawng zawng sawm khawmin amah lo hnaih mek tu chu a han zuan ta rawk a, a chemte hriam tle var chuan a thinhnunah a vit nghal hrawih bawk. A thin hnunah a vit nghal hrawih bawk. A thawm hria in a thianpa chuan a chilai a tin rapin a hmel a rawn pho lang nghal a. Che tawh suh a ti fiak thak a. A biak hlatna chu phawrhin store room ah a tih mek laiin a chal darah chilai maw rawn ving lut thawih a tlu nghal der. Che zui tur a awm tawh lo. Chemtea a vih pa erawh a tal aih aih a, thawk harsa a tih zia chu a lang reng mai. Amy chuan sorry a ti sap a. A bungraw chheh vumah chuan lawn lehin ventilation chu a han vuan ta a. A hma aia thawk rip zawk te thawm a hre zui nghal. Leng leh leng lova inhnawhin a hnuai lam a san leh san loh ngaihtuah hman miah lovin a zuang thla ta a. Hnim zingah a lum nawk nawk, a awih phian leh nghal. A tawpah thing lian ve ang reng tak hian a lo dal hlauh. A thal reng mai. Mahse chutia mu reng hman a nih loh zia hriain thei leh thei lovin a insaseng a, a thim ang reng si. A sir lamah vak pheiin a piah ral hla deuh hlek a, eng awmna lam chu a pan ris ta tawp a. Tute emaw kawmthlang huanah a awm mek tih a hria. A tui hal huam huam chu tawrh harsa a ti tan hle. Mahse rawn um zui thawm ni awm tak a hriat avangin a fanu hmel mitthla chungin a bawk vak phei ta zel a. Midang mitmei an ven ve tho dawn avangin chuti mai awlsam chuan an rawn hmuh a ring bik lo va, eng awmna lah chu a thleng hlei thei lo. Kawr ni awm tak a pawh ta hlawl a, chu chu a zawh ta tawp. A khawk rawk viau leh nghal, a tlu zing kher mai. A ban leh a hmai te chu a khem nuan tawh a, a kawng lah chu thinga zuk insawhna nge ni a na tur ut ut reng bawk. Amah um zuitute thawm pawh a hla tial tial a. Khua pawh a var lek lek. Leilung a lang tan ta a, kawng pawh a hmuh theih deuh tawh e. Zing darli velah chuan huan puitling tak pakhat inhung khap mai a pawh ta hlawl a. A thaw hawk. Gate chu a lawn liam a, a chau tak zet a ni. Huanah chuan serthlum leh balhla bakah thei chi hrang hrang a awm nual mai. Tuikhuah zau ang reng fa a awm bawk a. Huan kil lamah thlam aia lian hret tur in a ding bawk. Chu lam chu a pan ta tawp a, kawngka chu a lo inkalh lo hlauh. A kik dat dat a, thawm lah chu a reh vung vung mai si. Mahse, a beidawng duh lo, a hmanraw pai chu a thuk ru sawk sawk a, thawm a hre zawm nghal. Kawngka kalhna chu a ri ta rak a, a rawn hawng ta. Mi pahnihte chu mak ti zetin an inmelh dun ta tlawk tlawk a, A mak a ni! Chhunzawm zel tur.